tail of the tape lo en leila Lallawmawma tuipui kumsom ni pathum ni in keji somruk ania fin nga le inches nga tin Lalruatmawia chia tlang kumsom ni pakhat ania keji som nga pakwa fin nga le inches li ani Lallawmawma red, Lalruatmawia blue. First round. An ni pani hi mi pui teng ha lel in nek ania blue corner hi tharum nga tak fitness thatak mai ania chuti line red corner po hi chuti ang tho chu tharum nga skill sports sanga national games bronze medal la nek chuak to an ni pani nek hi am hu nom hle turin tura kan ngai ani hei tram phata trai nei nek ngal mol mol mai an ni pani hi red corner tia blue corner non ti ve boka an la film khur dunang reng khop maya main khela nuai mi mi ang ka chon la ti chi lo wa re ti na ron pe ni Lalruatmawia hian kha a hriang e a film khur deuh zawk chung ka hria zan danga game a ku than nek bon ang khan chi lo de zanin chu a game a atumpui hi a theu neu lo ti a hria an tharum du deuh ni na lang ai el nga tu na po khan so a lau chu lau lo ang reng khop maya a pan ve ngar ani ngam le ngam ringa zuak lu du nan ni boka Lallawmawma zok kha off balance deuh khanin a nort luwa a pe fu le zau mai round ruk vel in next second ti em an ju le ha bian mai blue corner aron trắng hal phat mai chiat lang mi pui te po red khan na pe kha be au na sa hle turanga yang an ko big screen en na am huna po hian mi zo te game hu nom Lalruatmawia hi ati lampang khana phur satia emo kan han ti kha alo ni mi alo wa technique a thatel ni a nek khian zian nei tlat Lalruatmawia po hi ani na taka chuan in Serchip district tournament a po gold lo lat to ani ya chusom ni pani chaw upa an la ni leng hala Lalawmawma tan hi chuan in akhir chuan arin omani that lai ve kum an ni an ni po hi pakhat kum som hi pani pe te kai Lalruatmawia pe dula pe mial ni that ne manga ya ni anin ko lai point up pe zot mai dul lama khan ma chu Lalawmawma khan enga te phak khan angai chuang lo kan fly tak kha chu ni kan knock out pan san ni lawa an thei chuang lo ani dan pa ngai bok in Lalruatmawia kun deuh chungin an nor thei bian na mi pen ho dur me Lalawmawma tlemin style an thak dewa Lalruatmawia han bung nan southpaw ten ron ding in veng chunga a counter khu laom deuh ania Lalawmawma hi ku mala experience a sa chiang ti sia ta amara chu anung chon le thina aning mel te po ka ti deuh ro ani ni chu Lalruatmawia hian a hual amara chu re thian hual tirbi ka tum lo Lalruatmawia khan won chu fu zo mai Lalawmawma po khan na ron nor le ta alua khan a chu fuwa na second som chuin ang ting en ti don ni puyan hot sia Lalruatmawia na nakan pe pakatin alua thukru thadeu boka
ra nó top ta result kan puan mai in nek hunom big min thir tir tu kan box sa tan war te win kutin bag lok te mi puin ko tan bang lua kha ba An ko thu so ni. em ni Silo Agencies Miss Ba Mega Boxing sang ni somni panga semifinal san kat na bout za somruk pasari na in nek hunom takan en zota ka judge the point bag dan chu thing ini judge number 1 29-28. Judge number 2, 28-29. Judge number 3, 28-29 in split decision outside zone 2. Blue corner, Lalruatmawia. Chia tang khola ya cho nên nằm ao na sa dong